ole masa in vena kheng lot collection atangin kalolom le vek achu hei tuna hian is lungdar khuwa nula chuanom em mai lal hmangai tluangi kan hriat theuh angin tunlai viral kan hria goa hnathawna hmuna a boral tih kan hria hemi chungchang hi kema mimal tak pawh hian kalainat ve em mai kan film khur tlan zawk nana tlem han sawi ve ka duwa tunlai kan thalai te Mizoram chung thalai te mun hrang hrang Mizoram pawnah te phaiah mai baka khawvel mun hrang hrang te kan fe chuakna sa hle mai chutah chuan chiatna tam tak te rap thlak tak tak kan tawk fo thin hi lung chiat thlak katin pui ka ti khawp mai chu wang chuan kan thalai Mizoram chung te in hlawhna te alo awm lo deuh ni pawhin khawvel hmun hrang hrang hna kan lo thawk ani pawhin kan lo film khura engkemah hei tunlai vel pawhin leimin awanga boral tam tak te an awma chun tiangah pawh chuan hmun him lova kan hriat te a awm ani chuan mani sahimna tur lam han pana hmun him zawkah kan awm hram hram kha pawimawh hlein ka hria khang kha kan sawi ve duwa tichuan hei tuna kan hmu lal hmangai tluangi is lungdar khuwa pawh hi kum sawmhnih pasarih chauh kha la ni chung te tana pawh Mizoram pawn bela hna an thawh eizawna awang an awm phei hin chuan chhiat a ten tawh phei hin chuan an chung te tana hrawm dawn hlein ka hria chu wang chuan keimah pawhin kalainat ka khawngei em he a thinah hian ka tawrpui tak zet ani tih kha kan lo sawi ve duwa kinzela hmun hrang hrang te khawvel hmun hrang hrang te la fe chhuak ei bar zawrhna te nen emaw zirna kawngah te nen emaw ta kan lo pen chhuak thin ani pawhin kan film khura hmeichhia ngat phei hi chu an hnungah pawh hmeichhia tih ani chuwang chuan zanah te pawh mani a chhuak tam lova thian te nen kan ni pawhin kan film khur tlan hram hram kha ngai ni tih lai te kha kan sawi ve duwa lal hmangai tluangi ka ui tak zet chia pathian ang chung thianghlimah chuan muang taka hlim taka chawl turin ka thahliam he ka channel kal tlang hian ka thahliam ve che ni tih kha kan sawi duh bawk tin a chhung te a nu leh pa u leh nau zawng te pathian in vengin awmpui mulh cheuh rawh se tih kha kan duh tawk ani ka ti zawng kha ni sela ka lawm